he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu mi a Ivan ti ani man lai hian nupa upato tak hi an oma fapa pathum an neya an fapa te zinga pahnih te chu fing tak an de lain a pathum na ve thung chu em maya a hmin chu Ivan ania a fing te pahnih chuan beram an veng thina ma se ber mei chuan engmah ti lovin ni leng lengin thuk bulamuin thote a that vel mai thina ni khat chu an nu tar ve to tak chuan chhangphutin damling a siama mi a hnena chuan hei heng damling te hi I u te va peng che atia bela chuan supa da boka damling nen chuan mi a Ivan chu a peta a Ivan chuan chung te chu kengin a chuak ta a chumi ni chuan ni a sa hle maya Ivan chuan khua chu a san vele a kenga chuan mihring hlim thla hi a hmuta a tunge mo ka kenga hen bahla na nei map lova min zui ve zel tu hi le atiril ro ka damling ken te hi adu ve niang a ti chungin a damling ken te chu pakhat te ten hlim thla chuan a the thla a reilo te a chuan damling te chu a the thla zo ta vek maya ma se chu ti chung chuan hlim thla chuan ala zui zel mai si avahan vir tak em ti pa chuan hlim thla chuan a bel chu an the pheya a bel chu ke ta chuai maya a ke them te chu a dar hle mai a u te hnen chu kutruakin a va thlenga a u te nan lo hmuh chuan engwanga local nge ni an lo zawta Ivan chuan in zanria tur ka lo kenga atia a u te chuan ani chuan khonge kan zanria tur chu min han pe ta che man hmo takin an tia ani chuan englo ania ka u te u ka hriat ngai lo mi pakhat hian helai thling hian mi ron zuia ani chuan a ei zo veka lawm atia a u te chuan chu pa chu tunge an tia Ivan chuan hei ka bula la tin ring hi atia a u te chuan na sat takin an hawa an sei sa hret boka in lama zanria an va ei chunga an beram te lo veng tura hrilin an kal san ta a Ivan chuan beram te chu veng ta a an tlat na muala an han kal dar vel chuan Ivan chuan a zela amana pakhat te chuan an mit te chu a kher chhuah sak ta ati del sak vek nu chuan a bulah chuan awm khawm tir te a faktlak thil ti ni awm tak hian hlim tak maiin a lo thu der maya a u ten zanria nei kham zawh chuan an lo let ta a chuta engthil ngei ti hi mi a pa tunge beram te hian mit kher chhuah saka an tia Ivan chuan enga tan nge mit an mamo ang in kal vele khan an tla dar na sa an mit ka kher chhuah hnu chuan hei a hovin an awm thei pha hi ka ha to lutuka ka ding thei trok ani atia a u te chuan lo ngai reng ro kan du to ke chung kan thil kan ti huna engti ngi ti reng ishima yang an tia an kutum hangin an hnekin an sei sata hrep maya huna local zela cholhman thei hun po a lo hnai to hle mai Ivan anu le pa tar to tak te chuan Ivan chu khopuya vakala in chung mamo turte leiturin an tira Ivan chuan leitura an ti anga piang chi ipte dawhkan fian set te dawhkan te fian set te no le thil dang tam tak te chu a lei veka a tolai lira a thil leite a dah fel hnu chuan a khat thur maya ti chuan in lampan chuan haw le tanta mahse an kal sawt lo hle maya a chan chu a sakor upato tak chuan a thil hnu chu a tan chuan rit ati em awangin a hnuk hlei thei lo ani Ivan a tak mai chuan han ngei to tak a chuan dawhkan pawh hian ke pali a nei ve thova sakor ang thovin tinge ama a kal ve thei mai lowang tiin a ngei tua ti chuan dawhkan chu la chhuakin kawngpuiah chuan a dah thlata a ani chu a tolai lira chuang chuan a kal zela engtiar nge kal pawh hriat ani lo chutia muang changa a kal zel lai chuan chaw ak rual hi alu chung vela chuan an lo thlok sup maya
an ron thlo kwal vel pa chuan ring tak tak hian an ak no boka mi apa chuan an hram ring mai an ril tram ani ngei anga tia ti chuan thleng ala eitura phur te chu thlengah chuan da in leah chuan a chhawp chhuak sak ta choak te chu a thil dah chhuah te eitur chuan an kova local te chu ka u nau te u local ru ka hmangai tak tak te u hlim takin ron ei ro atia asakor chu kalzel turin an tur ngal boka tulai lir chu zoi muang chuan so bop bop chung chuan a tol ve zela chuti lai chuan kong sira thingbung pathum in phun chu mi pano pang pathum lukhum khum lo emo atia song tlangwal te hu chu engma an khum si lowa vot tin an khong thei mai dawna lawm le ti ril ruk pa chuan a tolai lir chu a ti ding te a bel lei tolai lira da te chu a khum tir ta fara ti chuan a kal le zela nakina chuan lui luang omna hi a thleng ta a chulai lui te tui chu a sokor in tira tuma ma se sokor chuan a in du lova in tira tum veu po in a in du si lo chuta mi apa chuan sakorin tui a in du lo chuan chu lui tui chu a al lo wang ani a ring tatlat meya ti chuan a chi bek phur chu chawi thla in luiah chuan a phul tan ta a han in china ala al lo wang chuan chi chu a bun bel zela a chi bek ami a bun zo vek hnu po in sakor chuan a in du chuang si lo engwang nge in du lova nang sakor tarpa chinghnea ten man che sela ani mai tinge i hlim nan tin chi po ka bun ro vek pha hi ti pa chuan a bula thing tum chu lain sakor lua chuan an hlap pop maya a that ta der maya a to lai lira chuan fian a dahna bek chau chu a om to a chu fian omna bek chu lain a dara pu wain a kal tran le ta a pen a piang mai chuan fian put te chu an in khong ri chok chok maya ivan mi a chuan fian in khong ri te chuan ivan mi chaw a an ti deuh tlat hian a hria a alung awi thei lova ti chuan fian put te chu leia paih thlain an tum chiam chiama chutia tum vel pa chuan nang ni fian tangkai lo tu kha khain chan ani kha a chei po min chei ngam zawk ve min va chei ngam zawk ve a ti vela in a lo thlen vele a u te hne chuan ko u te u leitura min ti zong zong te kha ka leia atia a u te chuan kan lo me mi a ma se khong ei thil ron le te chu ti in an zot ngala ivan chuan a i englovania dokan kha chu ama in ka da min ron zui ve me ka thleng vel kha chu a chunga chaw ak te ei turin chaw ka da bel te kha chu tlangwal ho ka khum tira hritlang an kai lo nan ka tia chi kha sokorin tui a in teuh theinan lui tui a khan ka bun zo veka fian te kha chu min chei vela wangin ka pai vek atia a u te chuan ani chuan mi apa vale le la chung te chu man hmo takin vala le vek ro an tia ti chuan mi apa chu ramhnuai lam pan chuan chhuak le ta thingbunga a khum tir bel te chu among te chu a ti popa a kwa theuh chuan hmol a thuna bel lian le te po a thil veka ti chuan a hawta a uten an lo hmuh chuan an sei sa hrepa an nau chu kalsanin bazar lama an kal ve ta a ina chuan mi apa chu ngawi rengin a thua chuti lai chuan barela an beer chia tok phul ri bur bur chu a hria a in thua ri bur bur su min chei to su ten ti vela ma se beer phul ri chu a top chuang si lo ala phul ri bor bor mai sia chuta beer barrel her hon na chu ava pot doka beer te chu chhuata chuan an ron luang bota zui maya chuta chawtola pen lutin a ke chu karfunga tan hmangin an tol kwal vel pa chuan ring zet zet hian a zai vela a ute pahnen lo hawa an mi apa thil ti an hmuh vele buara chhunga an khunga an thui pinga lui lama an hnuk thlata lui kama chuan an ngata vur khangkara pop emo kwa emo an zong ngal ta a chuti lai chuan in luah tur nei tu hi chuti lai hmunah chuan tolai lir sakor sen duk pathuma in hnuh tirin alo kala chuti a sakor ron tlan thawma hriat vele ivan chuan an dana buara chhunga tang chuan ron au chhuakin ke hi mi te chunga ro rel tur le ro rel na dik put pe turin governor ni turin min tia chutianga ro rel dan chu ka thiam si lova a ron tia in luah tur nei tu chuan lo ngoi te mi a nang chuan hrelo mala ke chuan ka hria lawm local ro buara tang khan han chhuak phot mai te ti pa chuan
an thun na buara chu a zei hong ta mi apa chu alo wa chhuah ve le chuan chu pa zawk chu buara chhungah chuan a vak lut a mi apa chuan a thui ping le a chu pa sakawr tawlai lirah chuan chuangin a in khalh chhuak ta chuti lai chuan a u te chu lo let le in buara chu hnukin vurkua an hmuh chuan an thlak ta tui atanga a ri bur bur ri an hriat chuan kan mi apa chuan a tawng trai tawp na sei ni chu tiin in lam an pan san ta mahse chuti lai tak chuan an nau nge mei chu sakawr sen duk pathum hnu sakawr tawlai lir chuangin an hmu ta mai a ani chuan luia kaman ka sakawr tha tak tak te hi hei in hmuem tiin a rawn in sawi theih khum vela a u te pahnih chuan an ot ve khawp mai a an nihlah chuan tui chhungah chuan sakawr dang pakhat tha zet mai la awm ala ti zui a an ni chuan mi apa lo kal la buarah hian min han thui hnat ve vat la vurkuah chuan min han hnuk lut ve vat mai ro chu sakawr chu alo tlan bo hman kan duh meh lo ania an ti a ivan chuan an duh ang chuan a thui hnana vurkua thlakin a hawsana ber in bang la awm te chu inin a u te tan chuan a tawng trai sak ta vela tichuan ivan mia chu nuam sa tak le hniang hnar takin a khawsa ta ani a tawp ta